Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu BJT tau chong le zo thanaten ka hmangai che ti hlan sakha guitar a perdang kan zirango elai din kan la dona sanga ji chuan a sang le kha C kan hmang bokanga chuan a hniama e chuan minor a B minor hi major in B in kan hmet bokanga chuan E minor chuan F sharp minor chuan A7 hi karon hmang tel zawa kha chu in du len hmang lo theya D7 po hi a chei moinan karon hmang tel zo boka G minor hi man tel ngai bok a ne kan strum down down up down up down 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 up hi accord kan thak harna akhan accord ange thak ran lo na vela han kan hmang down down up down up down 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 up don lurug du ai san mai biat kalan sahi kin pen lo mai khala ti vela khan kan hmang chuan hemi hi down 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 up hi kan thak ran deuh na kan hmang leng lung lo maki akim ye o di lumrung pui suai lo ten vul reng la katuna dia yang diam thu di lung min hair san big lo la tuang chenin Jang bên tân hoa mê suy lung rual tên cái cần lệ khai như mấy là nên karon play milang uluk devin lo ngai thale do nya Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ